ole kumla no pang ve tak ni sia hei ka hriat na thato lo hi ka hei hota tuk ti te tam tak hi anom ve thin ani chuwan chonang polo in chin chia ta la I hei hot fiau thinem I hriat na kha a thatok lo mem ti kha nang polo in chik ta la I thil kan chin chia theina hi kan ti chak theia kan ti cha thei bawk ani chuwan chuan tun lai hian hei thil han thei hil mai mai te I chingem I hei hotem ti te kha lo in chik ta la I chuwan chuan I hriat rem na kha I thatu chuan tu na kon sui tu ro hi I lo chikin lo chin chia ta la ama sapera chuan ole engwang po in jing choi emo thil ei hi thul ngai som che I hi ma sai kan sei duwa ei ni le nga I taksa ina man tur thum siam tu ania I ei lo khan I thi senin amamo thum ma kham lo khanin I thuak ngei tuana athniam dona chuan taksa peng dang ain thuak hian na athok na sapera amamoi pek lo chuan I thil chin chiana kha timeyang alo chial ve pha do ani ola he school thon khata chuan ahun na ya hianin lekha yan chiar chiama mutpo kham lovin an bei thu ani chu nang poi lo ni mai theya I mut kham lo hianin khosak ati muanga thuak ati dul pok ani ti hriat tu nia hei exam nai borvela I norvak hi timeyang I kan ching thina mi hi I chumi ai chuan lo ching thini chuanin khami ai khanin atir tangin uluk tala ahun thlendona kham takin mutala chu chuanin I thuak ati fi manga I chin chiana pokha ati thazok ton bokani ole ei war shim hi anom ve ni chumi an omna chung chuan a then chuan lekha an en na sat tuka wang hianin I hei te meyang an ei lui thina ma se ei tam hianin I wet kha tri tanga I thuak ngei tuana pokha ati muang theini I kumsang ni le so pania America mi thiam te chuan in pian soya thil ei tam lu tu khian hriat na le chin chiana ati cha the ti an mu chuaka chuan lo ei tam lu tu thinem ti kha nang mahalo in chik ta la ni khata ta hian I thil ta hi ei trap lo tu nia atok chia balance type hi hriat a poi em ani ti kha ni le ta se ole phone khoi na sat tu khi a thalo em ya I phone khoi reng te hi an thopa an richura an ring te an thei pok ani chuan hei phone khoi war chuanin mudon point I an khoi thina chuan an muda ti kham lawa alo rei chuan an chin chia theina te kha a khoi tel nge thani hei hi I hriat nge tu nia India Institute of Medicine and Science chuan tian lo saya I hei phone eng en rail tu khianin thuak ati fung theya thuak a vun chuan luana a ngei tuana a toy ni an tiani emi hi I poimo em hriat a poimo em ya phone ni lo khoi na sal tuk thinem nang ma kha in hrianga mutona te I lo khoi thina zan rei tak te lo meng thinem ti khala in chiktala chu tiang lo ti thria ni chuan I thuak khan na sa takin tuar theni chuan I hemi hi I lo khoi tam lu tuk thria ni chuan khoi tlem lo zir ta la chuan in I hriat na mo ti chakhat tu la ka hanin aveng ve do che ni ti kha kan sei le lu ole thuak sak tur hianin thil sum hi kan ma mo na in a hlei hluata kan nei chuan thuak le taksa peng danga sel te kha ati vung theni I thuak a sel a vun chuan na tha takin a thok thei to do na wa hriat na kha ati kholo ani chuan thil thum ngei na mi lo niem thil thum ngei nat tu khi thuak tan mai ni rawin I hei hatan te a thalo em ya chuan in I hei kai po hi kan sei lokanga thil thum hi ka ngai na thin em ma se tun I hai thil thumi ka elo na le ka ngai nat lo na hi I eng te ka change ka ngai nat lo poka ka sa to lawa rei ve le to a chuan ma se thil thum ka elo topani lawa ka I ve za zau thawa thil thum ngai nat hi a thalu tuk lem lawa ni ti kha a tok per na kan ola tun tuma tan chuan khati zong khalon le pho se ilo hlok puya ilo tangkai pui le nge ka be se ya chuan ka video te milo like sakla comment silong thu chia ve nge to nia
wallet thlir tu zong zong te ka channel mi lo ngai hlut sak thin tu le zong zong te in zawai chunga khan lom thu ka soya